thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi hrang hrang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te tan phei chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom le ang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome ka thon thu ron soi to ji han thasang wa doi ti kha karon sei to awan doi thei khop me kha thasang kha tun tu ma ve thum hianin chu tia lam pang deu bok chu toi te me ram hoi khong e thak ti kan ngai tha don ani ma lai hian kun ma thok mi hi awma abong pui chu luite bula tlatir turin a hruaya pathian hmela abong pui chu loveng turin a tong traya chuti lai chon ram hoi hi abul lok thingbuwa hian a lo thua chu pa tong tra lai chu lo hria thil akal tluan lai chon pathian hmela lom thun soya ma se thil akal dik lo ve thung chon min pu dai zel mai tin a phun nang langa ni re lo te nu a chuan chu bong pui chu chirduk lama chuan tla atang tamaya anei tuina ron hu chuan hei ente ram hoi chuan a changur a khoile ta ni hi a ron tia thingbuk phen atang chuan ram hoi chuan kalo rin dan chiani tin a lo ngai tua bong pui nei tu chuan a bong hnu chhuah pui tu tur mi te ko turin akal ta a ma se akal bo hlan chuan ram hoi chu thingbuk atang chuan lo chhuakin bong chu a lo hnuk chhuaka tuna chuan ka chunga lom na tur an nei ve to nge yang chu ti na ngei to a rin dan po ania ma se bong nei to lo le tle a bong pui chu mun ro lai a lo amaron hu ve la chon pathian hne na lom thuam ro se ka bong pui lo chho le ta a ti ni chu ban doi khop mai khoi thak ta kani ram hoi khoi thau deuh kha kan ngai tha to tuna chu ti ang deuh bok chu kan ngai thale don ni a thu pui chu ram hoi le kita grow ti ani ni kha chu ram hoi hian kita grow hi atoka kita grow chuan khoi angi kaldona putar ti na lo zota abiak chan po chu pa chu a hriat wang ania ram hoi chuan solai farm ina son in nei thar hi an chenga tu hi voi thum in hau tir tuma ka beina ani to ma se anin ngai saklu tuk ma a han in hial tir vel chu theilo tak ani mai atia kita grow chuan mi mol dik tak ang mai ni tonga lo male chu tiang te mai mai chu ka kal ma sak vele ka vati theyang atia ram hoi chuan I vati thei chuan pheikhok thar ka peng che alo tia kita grow chuan I soyang chuan I om ngei turaniang tin farm lam pan chuan akal ta a chulai vatlen chuan anu pui zok chu ama in ina alo ama apasal chu ramlama akal bo lai alo nia kitai chuan chu du pasal nei thar gin hna chuan pasal I nei thale mai avatia chu du chuan ni e adikalom a chan po ka du apiang te hi sei ani main a thlem tir man zela lom alo tia kitai chuan ma se ka soi hi ring mai ro I pasal chuan rin om lo na tlem te chu ala nei ania a khaba hnuai a samjai sei deuh pahnia neia chu hmul ziana hmanga amu thil lai I tan sak thei ani ka chuan a ril ru chiat na emo I chiat a duruk na emo laka a vain a fihim vek mayang atia chunu chuan ole chu chuan a pui don ani chuan choi khama ti dan kalo ngei to don nia choi khama amu zia thina lo alo tia chuta kita grow chu ram hnoi lama chu nu pasal omna chuan avakal le a nena chuan du pui nei thale mai avatia chu pa chuan ni e a ai that le chuan ngei na om lowang alo tia kitai chuan chuta tak chuan soi sual mai the ni I noi ho hura chuan in rim ranin I om donia I chhun mutlanin I sok ron zai tum dona mu hi lo turin in veng tlatang che atia chu pa chuan eng vaka ma khan angai lem lova ma se kita grow chu aron kal boina te wang chuan lom thu te a hrila a ho hnu chuan cho te a eya chuta amu hil der ta chu vele anu pui chuan a hmui hmul ziana bom atang chuan a hmui hmul ziana chem chu ala chuaka dim te a pasal chu panin
akut chuan a pasal khabe chu adom ta a pasal chu ron zuang tho zok maya min thai tu mem ni ti tuar pa chuan anu pui chu alok chok maya chhuat lai chuan atlu ta der maya chumi ni tang chuan an ina chuan thlabawm takin an om ngai ta reng reng lova kita grow chuan ram huai hne na tang chuan phekok thar dong tur chu ani tamaya mase ram huai chuan kitai chu a hlau riau maya lui kam le lama adin phot lo chuan phekok chu a pengam si lova ti chuan kitai chu akam le lama adin line ani chu le lama om thunga phekok chu mol sei deuh mangin a pe a kitai hnen chuan ki ai chuan sual fe zawk ani hi ati zuya mun pakhata hian sumdong pakhat hi a oma chumi sual ramhoi midum pa chuanin a indor puita ai tiam kamna chuan sumdong pa chu a thil zor tur lak a piang chu kar thum ral main a hral le zelanga lep tam tak a siam don ani ti chu ania ma se kumsari hnuwa alo hloka alo hausata viau ani chuan ramhoi pa ta ani don ani chutiang nge chuan chu sumdong pa chu a sumdon la chuan a hlok ta khop maya a zor tur chu eng angala tlak lo le hlui to pawh ni sela entiana sangmul kor hlui chhepor deuh to pawh ni sela hlep tha tak nein a hral thei zel maya kita grow chu pa dora chuan pakalin ramhuain pheikhawk mawi tak a pek chu ava hmuh tira sumdong pa chuan van khian ramhuai laka chuan min veng hram te se a hun alo thlen hunah chuan min la turin alo kal ngei nei don sia a chan pawh thu kalo tiam pui to a engthil ma hi ka zot tura ka lei reng reng kar thum chunga hral thei lo ka nei thei si lova atia chuta kita grow chuan min leila a chan pawh I hnen atang hian tu mai min lei lovang ti ka chiang ani atia ti chuan sumdong pa chuan chutiang ati chu arem ti ta kitai chu a leita ani kita chuan a thawm hnaw te chu hlipin alkadra in tat chiam maya chuta arhmul om khomna a tal le chiama sumdong pa chuan darthlalang bawm ah hian savani om fashan hian a da a zuar ta ni akar khatna rala akar ni na ral le akar thumna a ral le hnu pawh chuan tuma chu savamak dangdai deuh leidu tu an om lova chuta hun chu lo thleng ta a ramhuai chu sumdong pa ron lak tum chuan alo kalta a sumdong pa chuan do thei deuh te thil engemaw ka lei ma se kar thum chung pawh hral thei mi alo ka nei nia alo tia ramhuai chuan chu ka hmu nge ngai atia sumdong pa chuan kita grow chu hmuh tir ta a darthlalang bawm chungah hian alo thua ma se ramhuai chu sava mawi tak mai hmu ve le chuan a tret tuar mai a ka hmu tai kita grow ni hi mi tuma tangma hre tu to phot chuan an lei lovang che atia rang takin a kal bo tanghala chutiang chuan kita grow chuan ramhuai chu thil thalo ti na a pui thei lain thil tha thlen tir tur poin a pui thei ti na ani chu kha jong kha ani e